chibai le vek ule tun tuma chuan zela tanga tlan chhuwa tum chenui zathlak deuh te kan thlir ho dawn ani The Prison Break te Papillon te Shawshank Redemption movie en to te chuan zil tang te hi fing tak tak te rem deuh te a kan lo ngai mai thei ma se chu tiangot chu thil ni dan lo ni lo top mai zil tang zinga po chenui zathlak ve tak tak te thuak pian pui bi e nei bik lo ti hriat reng reng chehlim om thei deuh te kan lo thlir ho dawn ani sang ni le som pathum August thla khan Hamilton County Jaila tang mek Kenneth Burnham chuan zela tan chu aning ve to hle niang tlan chu adan tu thadeuh mai ara chuak ta a he idea thara hian mi kut thlak te ha taka leiver te nun na thapa zel bang lon te atel lo wangin he idea thara wang hian fing po ain tir ve hle nge yang le azel tan pui Glenn Taylor chu atan huna zo to wangin chhuwa to tur ani a hemini hian zel veng tu te chuan Glenn Taylor ming chu an ron lam ta lo maya chu vele Burnham chu phur fashan hian lo ding chuaka zel veng tu te lam chu awapana anni bulawa thlen chuan zel veng tu te po chuan makan lo ti deuh nge ni an lo thlek deuh wanga ma se midang ding chuak an om mai lo wangin ngai thalu tuk lo chung chuan Burnham chu an hruai ta a office a chuan lekha poimo sign tur te chu an sign ve ang noka a phur to hle mai zela tanga chu ave le a ti tur te a kalna tur te a thil ei masak ber tur te po alo suang to an sa to hle aniang pon lam chu alo thlek deuh to a ma se chu ti lai tak chuan an officer zing mi pakhat chu man mo deuh hian office a aron tlan luta Burnham chu thinrim deuh mai hian aron an khum ta piep maya a identity an endikna a ming ho Glenn Taylor chu mi hang alo ni hlo maya ama Burnham la mingo tlangwal alo ni vei bok nen thila boi zo ta Glenn Taylor a thalak aron por chuaka Burnham mel nen chuan ain mil lo kerasin thu nei tulam chuan Burnham chun chu a chala wanga mi ming hoa chuwa tum nge ni ti te chun han zot ve nu noa ani la chuan chan dan tura hravak lo aniang kamol mani ti tol mai ni ome ti chuan Burnham chu jela an lakir le a mi lem chan thu boi le zela tanga tlan chuwa tum thu boi a orbel tang nge ani ole mi lem kan chang don ro ni chuan kan mel te kan sam te kan pian phung te in ang lo ani po in kan vun rong tal hi chin ang sela na ol deuh zawk ome zela tanga tlan chu dan tur hi mithiam ten a formula an lo duan chuak chia lo bok nen thil tharan ngai tu chu te po har to viu aniange Brazil rama zel pakhat Delicacia de Fartos tan ina Sydney Neves le Carlos Eduardo de Triandon remshiat na hi adang da in afing le khop mai le he an idea thar hi an ngai tu chuatir chuan enga tinge hetiang thil thalu tukte mana bi nan lo la chin lowa an lo langai tu chua lo le ti in fing an in tiem ani an hlimin an loma an malak tura chuan an phur to tak zetani chu an remhriat na thar chu tiang hian felfai takin an duang lok thlapani jela an bol hlo paina an polythene bag lian pui mai chunga chuan an thu anga ti chuan bol hlo pain pona an thian dun chuan an pai chok to mai don ani chu tiang idea tha le ha dam lutuk chu angai tu chok ma saber ni po chuan in chuang em ani ti chuan an idea tharang chuan anan ti chin tange maya pani chuan bag chunga chuan anan thu ta wanga ma se lawa thut chu thil har takte po lo niang zel veng tu pakhat chuan an bol hlo bom pakhat che chu ron muta zau maya atira pe chuan ama soidan takin sazu emo katia ka ngai sakvak lo ni ati ma se ache ta che ta ka chuan ngai thalovin chu bek chu an vahong ta a
a chhunga Carlos ata thian dun thu chu an va phok ta nge nge ani chutia patlinga pumpa polhlo bom chhunga lo thut kur mai chu chuan lamdang siam tur wang bawk aniang an man chiang hle maya thu buai rit zawk an or pha ta nge nge ani tanin atanga tlan chu itum lai an man cha chuan ivan duai hle tina nia tlan chu itum laia zelveng tu te puinai aw ruai ani ro chuan ivan duai tak zet to tina ni chutiang din hmuna chuan Rafael Valado hi loading to ni ani hi Brazil rama an tanin pakhata atan lain thiam pa nen thir pipe mangin bang an ver ko a thiam pa chol sam takin a chuak maya ani ro chu alo leng thalo aniang alai lak lo chon atang tatlat maya reingial atan nu chuan ana chu atur theitangang lo niang mi puina dilin aw ta chul maya ti chuan zelweng tu te chuan an man ta ani an vathlem nu po hian puina dilin alo la aw na samaya ma se zelweng tu te chuan an nui so a thlaten lak sak ta hi alani jel bangan verdon ani chuan kan len na nge in verila chuak awl sam nge nge ang Brazil hian zertang an nei dang dai ve thin shrim shrimani sangni som bakwa August la khan Brazil rama geng pakhat the red command an tia an ho tu pa chu anin atanga achua tum an man le ta hlau maya tun tumami po hi adana dang le khop mai kan soi tong khan Clauvino da Silva hi aro thap tak mai ania Brazil a po geng membara an hruai tu zinga mi ni thei ania panamai lo tak aniang ti chu hriat reng mai he pato khir tak mai minaran pe chuan na mita pon en ngam lo pahuai sen hi a fanulema achan atul mau maya tlan chu atum ni hian kumsom pakua le upa a fanu chuan zela aron thloa ti chuan a fanu in thuam na t-shirt te korlum te tin samlem te chu ein vua a hmaya silicone atanga siam meiche hmailem a bel bokani hetia a fanulem changa thuam fam ke mai thuam ngat pe hi chuanin a ang hle maya veng tu then khat pe chuan an hrelo hialani ma se azia hian lo thon na alen em wangin a in thup seng lowa an ring hlela a to pan man tange nge ani man in ring tok tak le konfi tak chuan che sela Clauvino da Silva hi sam te in tanin atang hian tlan chu thei mai arin om an thu boikal zela hian a fanu po hirin hlel ania a chung thu po rel ani